vek ule oh sorry kan ngai thlak chunzom le ang Victor Lalpekhlua the killer chen somna Ziaktu Hriatpuia pachuaw Victor Chuan asake vun honta kha asin hluna chuak tura anin pe chep chop nu chuan an mirun turte tombuk lampan chuan an liam ta a thom nei vak an du lawa wangin a him chin ni a Victora soina chuan motor da in ke nga chuan an kalta a khothim rual chuan an mi be turte omna hmun pia mual chu thlengin an ei tur pai te chuan anin no par zung bok Victora chu ronding chhuakin ole he kan be turte omna hmun pia loka kan om to a an mudre hun kan nga ka nga ti chuan ol sam taka kan hne the mai arin oma tin keile mi tu emo in kan va thli thlaianga midang zong chuan ha dam nan hun in lo mang theang kan pia lok tak taka son an oma wangin thom nei hau lo tur ani ati dap dapa ti chuan tlangwal pakhat nen chuan an chuak ta a an be tu te chuan mi khwal an lo neya an bong rola tu tur te an ni hmele Victoria chuan akal pui pa bula chuan thingkunga hian kalona nga azarin san hian kakal hnai dona an thu soi akip a koi shat ka du nang chuan heta hian min lo ngak reng tur ani ang ati a thingkunga chuan lon kai zungin an be tur te thu soi po chiang takin a she theita naktu khovar vele chuan tum thule bung chanem tak an kol mek ti te chu an ron shedi ama an hodon chuan then khat chuan mu hil chan to Victoria laulet le chuan rang taka kira rota an kirle tawang ani anin ngan awathlen chuan then khat chuan lo nar suk to hloma kai thau zungin anin phi harta a ami be tur te chu an panta a an wathlen don chuan thom dim thei ang berin anin zar phara Victoria chuan chemte man phot tur ti ina cha lok veka achan po thom lo thei ang bera che ta tu wangani munthum laya gate ve ang reng deuh an lo siama chuta chuan duty tur pahni zel an lo inda bok gate an hnai viang nu chuan an shoka tak vom sakin an thlungal phaka ma che an dota duty tur mi chen khatte chuan an thom chu lo sha in thom an ron nei ta ngala Victoria bulami chu an ron kap let tok mai le chu vele ron har nga zungin anin kap ta dur mai silai clear thei chi chu ari ol lawa Victoria te lam chuan in phenna an nei that zo ka wangin a che fu zok an lani tari puram hluna chuan a hlau viau maya atom choi mai renga patling na tuar out gel roi thom nen silai ri le chongkam chetin reng a anin au thom nen chuan chulai mun chu akhata tu ve ma tlom tum lo chu anin be ta mia mai le te boi te hole nu chuan naktip maya luka salung phun an tum thu te an lo shila te boi chuan ma ala ti khopa ma si an nei velai ani thule an vok vul chuan khotlang huap an tum ngei thu te an soita ka chuan shethiam takin te boi po chuan apom ve maya ani na taka chuan lungphun me uzo hi chuan engkim chu atop vek don ani ti asha a phun mai lo si adu ve reng ma se mishing din mun ain ang silawa engti ka nge an theile don la shat ni hek lo le te boi te po achamri an tumta ani atu ka chuan luka chalung phun tur thu chuan tlang an thana mitin chu an som kwal vek bok an khwa hi kholian lo tak ni in za chom thum bor velek an lani a khotlang hwa po thil hau tak lu tuk alani shan lo te boi po luka sa hun top ani angin mau ang mai na che a theile thiam thila chuan ola tum der lo nu ngei po chuan te boi che vel lo lung oi tak le khongai tak te boi che vel chu lung oi tak le khongai tak hian en renga mishing chin shat ani silawa pc anen po hian engi an la ton zel don pc na la hi mitam takwa zong khoi chi thil thati ma se hongoi ngoi tu le mel ma anei na tur thil tam tak ti tu ani ve si ti thleng chuan angai to a thole hok chen zana tang chuan mi anon leng khom chana anjai dal hluma no nui le te boi po mel thati tu le lo mel tai deu tu chu an tam khop mai ma si an nie zongin chu tiang lam ril ru an po ve hau lawa chen khat le in te boi chu an fakru sapa luka chabial nu mai ani a chuti taka kho pui nula mel thale hausa in thingtlang tlangwal a mangai chu makpo antiviau nge tun laya chuan mangai na tak hi a to lo ti chen ma se mangai na hi zong mangai na nge alo ni a adai ve thei tak to lo tu te emo chet khola wangte tu te emo mangai na der wangte hian mi zong hi an chalo chuang lawa mangai na po hi then khatan engma lo ni ma se then khatan chuan an nun na le an nuna thil hlu ber alani reng thawe PC apo in athenga thil thlen dan te chu chik takina ngai to a tukin lama athil ton te le athil ti dan te ache dan tur te angai to kwal vela
anu in zanre ei tura aron kau chuan angai to na ata har zokin a chuak thata ngala zanre kham chuan in siam sok sokin a chuak zuya anu le pa te hian an ring tok boka hetiang a chhuah hi chuan a hna wang bak ani don lo ti an sia ani reng boka PC a hian a rol thar him kha chuan han swal ve zok chu ane ngei renga hei chu mi padana lom po ati the a unau pa thin awanga a chet na tele a na tho o mi tak thil alo ni dan ti a sha nu khan heti lama hian a insorbing ta reng kha ani a na le zu in te rui lo khoi te chu thil in mil lo hul hwal ani ti a sha a engkim a thla ta mak reng ani na taka chuan rui lo khoi le thluak ti film lo chang nei thin te tan chuan detective na hi tho chi ani lo reng ani SI te ina chuan kalin a thil hmu chin le ro man na te chu a shil zung zunga SI chuan mi dang phone zung zungin PCR ro man na ang chuan an che tan ta an SI po hian PCR in omja le rin tla ka ni zia a she chianga a soi ang chu engkim a zom mai thin renga apu jok ni mai omang anga omchang la atam ma che tia thu oi taka omawang hian ania an pu te du sakna po aduna an duna kai chana chance po an nga em ni pi mai in lua chuan lutin pi che chuan zan in chu nu nui te in lama riak turin ati a chan an zo po chuan kalphot tur le a man mo thlak thu te atuk lama anin shilfia le mai tur thu te asuya an mirin zong tak ni lo che chu pi mai te no fa chuan an thin rim pha nge yang ma chi an tho ro pui tak tak te le athil ti an sha chan ema wangin athu ang chuan anom ta ani an chuan nu chuan SI le PC chu pi mai ina chuan tu emon lo chang tarana dar som pahni ari thleng chuan eng thom ma an la shilo jing lamdar ni mi mudre chep chop lai tak mai chuan tukver chu aron ri tarak raka chu vele tukver sir ton tona chuan kal turin an inti a PC chuan karon signal vele che iman ngal don nia ati a ti chuan tukver sir ton tona chuan an ding dun taran mai tukver chu aron in hong thwaya ma si aron hong tu chuan tho mangai chang ti sha takin alaron lut mai lo minute khat vel nu chuan aron luta a chu vele chuan PC chuan SI chu a signala SI chuan rang takin amana PC chuan aka lo tuam sak ngalin chu pa chu a che ve man ei lo Victor te po khuwar don thleng anin kap ta le lam churin ai takin an chang thei phiana Victor chuan asake vun sin hlun chungin apa hne na chuan bom kha man mai angai khwa war don derania ati a ti chuan bom chuan an vom ta chu vele le lam ho chuan an ron vom ve a ma se achema sa jok nge an khan le ta chuang lo le lam pol ho chu an tlan chedar ta chuma chu vele Victor chu ring taka awin tu ma zo lo tur ati a an bo ta ngala Victor chuan achem sei phorin mi pali tlan fal bik te chu abituma pakhat chu tlan pel pa hian a ngonga chok zoka pakhat chu loading in ahmalama mi te po chu pa chuan a audinga kan thi don ani point he pa hi chu kan that ve turat ani ti ni om tak hian an mel takhai maile an ron hwal jing tu tula Victor chuan achem te pakhat kut pha chen vel chu phor thutin pakhat shok chu athil tlang ngal zok mai chu vele anung lama mi chuan ake a ron phe atuma ahmalama mi chuan alua tak ron hnek atum bok Victor chu azwang kang zoka ahmalama mi chu inhersanin anung lama ron kun zok chu a chuk sa ta bur mai rang takina hoile ta ahmalama mi chuan aron tlo zui ora chu pala chuan be zui du lek lo chuan atlan chia san zuya Victor chuan rang taka achem charin a kho ta zota chu pa shoka tak chuan thil tlangin amak tilu tuk chu aron hoile chok choka achelai lom hu ve reng tu puram huna chuan achake vun sin le Victor chu a en vungvunga amasha tok lek hian kol ke zetial roi mai chu len tu pui cham vel ngokara hian engthi theilo siamtu hian nge rap thlak ro puya lo siam chele ati vongvong reng ani Victor te po chu hne na an chanta ka chuan an hanin ko khoma mi pali lai an lo chan ve reng mai ruang te chu khur khat lian tak lain an phuma an pol te ero ram chu lawa hawa ho pol ten honin amuna nge an phum don thung Victor te chuan engkim chu ti fel fai zungzungin chumi jan chu an jak tangala atuk lam chuan an bung ro turte ron thlen belin ahma ai changtlung jok chuan mun ma an siama donate thevereng an ni ti insha in veng tu le amun hak tu tur po anin da fel tangala ni engkim fel fai ta kan ti nu chuan rangkachak an mel ma te lai chwa sa chu mi panga vel nen honin an mun pui lam chu an panta a chumini chuan ne na ro pui taka man ani nge ajing lo ni chuan luka chalung tur granite manga an siam le alem an cha tir chu an watunga te boi chuan thlan siam ho thingpui in tur chu afape a luka chalem chu en vong mai kadua tuna chuan chatwana tan kan kar chu ti top ani don ta mo
he leidan chuan mishang ni ma ila ti sa thinlung le tharau thlenga min neitu ini kha o atiril ruwa mi mu lo lama chuan amit tui a shu zau zau bawk thingpui anin zo chuan an in na te chu khom zung zungin luka chate in lam apana luka chate in ala chuan ko har hla sa in an zai dup dup boka te boilung chu azing ngang mai hun serti an man zo chuan chu hluyan bua chaya mi pui chu an ron pungkhom chup chupa lu chuan chungte tan mu shiom ani ange ti po don lem lawa lo rui pol te le anui khek war war te la bang lo tuarte tuarpuia lomte lompui chen mi zo zemoi kha bo chen ta ni berina langta aneina te anti fel le vek nu chuan an jai khom le ta a te boi po zai na lama chuan nu nui le apa nen an tel ve a an zai chu uluk tak hian alo ngai thave zela engkim mai chu alung ti jing tu mai an lo ni ta si hun te hi akal chak si a tuma min ngak si lo hian akal zung zunga kan thunun phak ni si hek lo le zan lama po chuan dar som pel rak thlengin an zai li a chumi nu chuan chen zai an rel ta te boi te po zan in an jia kanga atuka chuan an ho ve to don ani bisia chuan an mi man pa chu engemo hi abeng bula ashil ru supa chupa chu bungutin aka tuam na chu bisia chuan a phel chaka pona chhuakin kongka chu pon lama an kal le ta thlapa chumi nu chuan police te nen chinga veng lampanin an tlan thla a pimangai te indik tak an thlen chuan ding chatin kongkhar chu bisia chuan a kikta jinglam dar thumbor vela kongkhar kik chu hon mai ngam ni heklo pimangai po chu ameng tang shar taringa police kan ni e anti chuan a thohoka awahongta chuta pisia le SI te le an mi man pa chu lutin barma mi a hmu che achu pimangai ameng pharngal on mai chupa chuan ilodam mo nangma ka zon na lama che ani lo jok nun nakalak pha che pani ilo fing phakal hle mai ti ina pana pisia chuan lodangin he nu hi ani chianga mo pisia chuan ati a ani thu a sei nu chuan constable ho chu ko lutin pimangai le an mi man chu kol an bun tira pimangai chuan kawashit hiam lo ve ati hul haka pisia chuan I in hnuaya poisa le rangka chak tam tak kho ke po in ka she thiam lo alo ti ve chuan angoi ta mak mai poisa tam tham tak le rangka chak te chula in khowarwal chuan anin pe ve ta a chutiang thil chu thup chen ni hek lo thla lo la tok la an lo om chuta social media a chuan adar le ta choi mai press conference kawin pisia chuan thil thleng te chu asoi ta veka ti chuan SI le pisia te po chuan choi moina andung le ta chumini chuan te boi te po an ron ho a social media lama thil thleng chu mu in an soi zui lama pisia po chu te boi pa poro chara chuan a fakna sa khop mai ama nu nui tan takhian a hlu a anun na chan himsak tu le meshat lo kara ta la chhuak tu kha ani miawa te boi chuan an thu soi tlang pui angai thlak zo chuan luka cha thlan akal sandan te kha angai to kira a top na o ti in a thlana alem an zia kha fop zewa ka mu mai thei to don lo chia ka ron tlo zen thei to hek lawang che ma se ka thinlung ero hi chuan a shereng chi anga leile van na hla kaning kar po hi ka ngai to na chuan englai pu in a cartoon reng to ang ti in a thaliam ta kha ania tukvera dakin thitho chuan asam a chem leng seng senga amit tui chu ron luang ngai ya nu nui chuan avanai thuain anaw chu hlaina tak hian asam te chu a chu sakheu heu bok pisia po an tlaiwar chiang boka chhun lam chu ha chulnan hmangta a har meu chuan sanria chhum hun alo ni reng to mai rang taka thovin a phone a encha chu alo ringala nu nui chuan an lo thlen to thu le anu mai te chung an in a ria tir chan te chu soifia turin ati a pisia chuan zan akaron lenganga karon soidon ya ti in phone ada a in bol turin bedroom lam apan ngal bok zanre kham chuan ziala chan ngala chi wangwangin a chena hnu ma te chu angai to akira engthil thar le danglam nge alama chunanga he aram ahmangai hi tuten nge ti chha tuma be me kang le corruption ngot po do tham ani veinen rui hlo le ral thuam te rangka chak te nen lam hian he ram jim te hi arun mek zelani si a phone chu aronji a iron kaldonim nu nui chuan ron ti le to sana enjoka karon kaldon cha ati in phone da a bike cha bi la in chuak ta ngalani awathlen chuan puro zawa chuan thon thungai thlak chakin kongkhar lam kan lo hui chen to ania nui vur hian ati a bi mai te nu fa pon lo la om ve reng bok no nui chuan thingpui ron choi phe ngalin soiwat wat te ka chawania mutwat ka du alo ti a pisia chuan othian khar kharin hetiang hena soita a bi ma in lo tur tlom tak a soi khan ka ngai thlave renga ka lo beng khon em lo a chan po khoi emo veng kil khor de wami ani mai karinga
ma che pusang than chunga in meu mai third floor zarkut venga mi cheng zanga le ka lua tur a mu kha makati ta dewa thil engemo in phum ruwa karing te ngal ngot pi mai la chuan a pian ang tak pian nei le acham anga cham kir ve tho chuta aming pui cha le ngal in lua lai ani thu a soi phe ka chuan thil dik lo om te ka sheta ngala achan po mi zote hian tun na hian ming moi le tun lai hi kan wara abik takin pangai ti ming pu hi chu tam takan om chuwang tak chuan ming in ang phung le samthlenga ming in ang pian phung le samthlenga in ang chuan ko tum aneya tin achan nu poina en zo cha thu le ola om lo thu a soi nu phe ka chuan bi ma in a han mule bi chi kha thil mak takani thil thlen dan sik ta ka ngai tu in kan e chai ne na ka sha chin chin te ka thlena rin hlel om thil a thlen miawa wangin police department na thok alo she ve tu tan ngoi reng chi ni heklo engkim ka chui chan ta ani a han ti te a chumi nu chuan pi mangai ve tho chu engtin emo mu ve le in an om na chu shat ka du awangin ka zui ru ta a ka she tange ya a in chu aruk the ang bera da pangai ti po ka sha hei phe hi chu tu ma bula soi chi ani lawang warranty ka lak chuan warren kan lak chuan kan mu tur ang mulovin kal santa ila kan thil mu tum ber chu kan hla tuai don ti ka sha ta wangin dan phal lo chuan ka chetara ka cheta a anom lo lai changin an tala mil puile chabi ka leya an in chuan shar lowin ka dapta ani ti chuan in hnoya chuan rang ka chakle puisa tam tham tak a ti ka mu chhuaka ka ngai dana chuan pi mangai chu tu emo in a thil nei sha in tha tu manga chu ama nge in sha in a in lwa she ve tu ani bok chi nen ameng puile a pian ang tak pian ne asam anga samkir ve tho chu ama an hai the nan jong ru in amel sha tu emo chu lo beng war turin a soi thu phung ta a ti chuan mai hi tong fu in a aya thi tur a du thu sami le amel mapa abum theina tur ani ti sha in a in chu tlom te in a nar phal mi alo turin a lua tir ve ta renga chu ka ngai dan ani ta engkim chu thleng dik chawin an in lo en thatu po ka tong fu le ta zela a che du hun tur te chutin pi mai po riak chuak turin ka ti ta ani engkim chu kal tluangin hetiang hi kan thleng ani hi a ti dap dapa apa khachu in ngai to thiam ve to mayang chu ti in thing pui chwa in zuya puro zawa chuan pc chu nui vurvurin izara lu kan chun lo hlo ani chu mole naktu ka thla hwal na nei ngai ni chu pc poiron tel ve nge don nya ti in amut santa a victoria po engkim afel ta boka puram hunarwal chuan ai zolama chukthla turin in buat saya achum tur thnem tak chu apa chuan apa ya apa chuan engkim chin fel ngai ka ti chu karon shil chianga ilo ti fel zung zung don nya ka sei to angin mizoram chu myanmar anga ni lawa ral thwam chile ka film khurangai viawnia a hantile a chumi nu chuan puram hluna motor lam panin ramchul lawa bok chuan meichia mangai chu natna le shi omna te chaklona bak an pelawang che chuan puram hluna hian boina ato chuan ipui thin don nya I in lwa turvel po ama hi in zon pui ti rang che atile a kara chuan lutin mizoram lam chu an ron pan ve ta Myanmar le Mizoram in rin an thlen chuan duty ho chuan puram hluna chu an lo she khopa olsam takin an tlang tarenga champhai zo tlang te tlang phei zelin highway a chuan an tlan zela Mizoram tlang vel te chuan enge moti zong takhian alung len jaw le ngal ngai to lem nei lo chuan an ram aya ram ro le pui lo zok chu enin a ram ni zok om takhian a shitlat le ngal puram hluna chuan mizo nula chelo tak tak an tamanya ma che in ven na man warangai nui vur chung hian a lo ti a Victoria chuan avamak om ve an lo na saphian ani mo a hanti a na sa hanti ila khovel dam ve reng ani a suma om chuan nula le thil dang chu om zel mai puram hluna chuan a lo ti ve le a pc chuan inram chuan engi moti zong de hian kalung ati jing raw nia a hanti ve a puram hluna chu nui chukin mizo po yang ve viawalom taka mizo ini ve reng alom le ipa kha mizo pa dik tak ani a inu po mizo ni nge yang a lo ti vat Victoria chuan ni don take hi karamani ve reng alom mole a hanti a anui hok mai tlan zelin khozol an thlenga chuta chuan in no porin an tlan le a highway lam chu a tha zo ka wangin khwa an pal tlang em lawa saitwal an lu chuan a tlai ve chan to hle reilawa seling an lu ta puram hluna chuan aizol kan thleng chepe phormel za thiana ti a dakar khat vela mizoram ko pui ber aizol po lutin traffic jam a chuan anin soi bek beka chumi nu chuan puram hluna te veng an thleng ta ane boya tun la in ol de wem ni pc nu chuan ati a na umwak lo pc chuan lo ti ve mai inu pui te in kha kan tlo lo na rei to kan sukal do nem ni pc nu chuan ati le a thil abo nol to in ka ring zu en po chu a tha
an fapa iti po kha arubo tu khan a shal dai to anga ani lo puin ati hlum ve dai te po ani ang he kum som ni chuang aliam to a lo lan ni reng reng nei to lo hi pc a chuan ati bor bor anu ero chuan ka thin lung hian ala dam ti a sha ni engtik nia emo chuan ala ron jong chhuak anga ke ni nge po min la ron jong chhuak nge yang ti hi ka ring tlat alo ti thung engma sei to lem lo chuan anin siama pc anu u naw nu te in lampan chuan anin zui thata a in chu en kol ngai lo ti sha taka alo hluin a che to hle nge nge a bangte po atlabal fer fur to a damdoi manga in chiuna te le mi pat me cha na man nan te an mangna sa ti a sha khop mai amigin kongka chu tala chuang kalve ma se kongka lo chu luna tur tam taka ombok hun masalama khan le leila he ina cheng nu pa pahni te chuan fapa dom tak mai an neya an pa hi zirtir tu ni in anu pui hi nurse training chuak ani boka na ero amulem lo thung an pa loring chuan an khosa ve no no a chuti lai chuan an pa thian pa in hlo fa ve tho chu aron leng zan tin thina chungkhat chu an pa nakal hlanin an huan chu an thlo faya an huan sir deuh nom nokara chuan bek chunga hian puisa thanem tak mai awa muta a lapo langam lovin an pa le an pa thian pa omnu chuan a sei chuaka zana chuan va en fe in an valuta an laluta an pa chuan police ne na hlan mai adua an thian pa ero in nei adu thung an thu chu in mulo deuh ma se police ne na hlan chu a filim thak zokin an sheta ane jinglam darli borvel chuan thil ribur awangin an nu pa chuan an har zoka an fapa tui taka mu hil sek sek lai chu en zokin pa ber chuan ka va en fi ange ti in a tho chana reilawa chuan an pa rak tuar ri a sha a phuzokin an pa chu a auta a ma che chang tu reng reng a nei lo alampana ron pen thom a sha chuan hlau thong takin a lo ngai changa chuta le an pa thian pa nge mai chu chemte a thisin kai nuang keng hian a ron luta chu nu po chu a rak thot mai ma che an pa thian pa chuan beng cheng siam lo tura ti in a vota a chu mai du tok lo chuan puisa ne na ramdanga tlan puya soma an fapa chu afa angcha en tur thu te shilina thlemta ma se chu nu chuan alo du der lo mai chu vele beile ta tuma ma se mi pathana na na chu ne bi khek lo ni ko shelavina ta hiala chu tiang a chan pa nu pui angai zon ruk em mai le dreng chu du to kina pong swala afa pa chu lak sakin an pa ruang bula chuan ada a chu atum lai takin me cha chu alo hara engkim ka sei chuak ve kang aron ti phiar phiara chu pa chuan a pi chol pa chuan a ka phlum ve ta ani ti chuan no pang chu puisa nen chuan thlan bau puita a he nu hi tu na kan detective chuan vor pc anu u ani a no pang chuan engtika emo he in hi alaron zon chuange an ringa leidil tu po an tam ma se pc anu ber hian a phal tlat lo maya ti hian an lada tareng chuania pc a chuan in hi tiral mai chi ni tu in ka sha a han ti a anu po chuan kumin te hi han ngak chuak lo lo ila nakum lama chuan kan tiral to don nya an fa pa ka ron let le che anu te hi min dem lu tu kang ti ka hlaw lom mole a han ti a pc a po chuan a she thiam khop mai ma se adam nge athi ti po shat lo chu tiang lo ma ve reng chu a fin thak ber to lo ati ve bok in chu thian fai zung zung in bol lote chu an harala an du tok an ti fai nu chuan ho zai an rel ve ta ani te boi po anu le pa in an turna sata wangin azir lai zom to lo chuan nurse training turin in ba sei ve ta ni e din na ngai kan din reng chuan kan bulami ten ma an chon si a kan hnung tul tut mai si chu wangin din na ngaya ding chu mi hnung tol ani ti na ani mai mason tumina theito ba chwa ve zela in leng po nei ve in ala in pe miaw lo awangin an har zela tlangwal du der tu la anga naro ma che thilung chu luka satan bak ada der si lo a training lai a bak chuan ril rupe ka tum ei lova a chung te po chuan an en liam ve tok mai ani victoria ron thlengta chuan puram hnuna te ina in hatin adu thu sam ngei ram chu an lei ta phota aizola changa kilometer chan ve ve la hla ram hnuai ti theile mun re rai mai chu chuta chuan adu dan thlapin engkim a siam tira a chena in tur po vai mystery chorin adu dan tak chuan a sabok in a sak mek lain apa chuan ron be popa tun malama puro zawa mantak te chu enge mothila anin puan mai a hlo thon thu aron suya zemna ke mo in puang anom ti la hairwal ani lawa an hun pui achangin an nula ruk bau po kha an ron san chwa kani kha chumi awang tak chuan ram chul lawa chu hlau thonga amni mantak te chu bel chwaka nu chui tur om ho lawa that mai tur chuan aron ti ta ani ama vekin abel chuan thil chui nuam tak achiam mai don ti victoria chuan a sheve kara pakhat te in misang sang bel ti ratum ta a ma se chu po chu thil chui chwa the halo ani hau lo ti asha angai to achang le dewa rahman na thar achiam le ta
ama himna ber tur chuan chung jail tang te chu tlan chhuah tira chuta lo ti hlum mai chu atum ta ani an mani po in an rin hlel lo nan pakhat chu mi tu emo bel tir ve shim chu atum ta a meichhe anga insiam danglamin jail a chuan azu mufta fawa a address po adik lo ziakin aming sign po ama ming lo lir amang bawk nakin dewa chuan pakhat chu a bel chuak ta ngeya chumi hnuah midang pali te chu tlan chu in pe turin a shil lok diam bawk jail tang zinga pakhat bel ani ti an sha chuan pc ate chu an ral khel ru hle a tu emo chuan engthil emo tak ti nge atum ti an ring hal bur mai chu wang chuan an bel pa chu an thli thlai ta renga chu pa la churin hlel turin a khotsa du hlek lo le ngal a in lo bula dora chuan thil a lei maya bazar tura akal le zeu ti lo chu tu ma hmungai hek lo tu in nge bel ti an han zon chhuala chuan aizol pa hausa thang chin a lo ni dai chia pu thang chin a chu chui angai ti in an en thazui ve ngal bok chu tiang boruak a thlen mek lai chuan central jail a mitang pali lai me chu an tlan chuak ti thu an dong le a har sa taka an lo man to chu ti maya an tlan chuak le chu police department lam ngai dan ani lo khopa ma che eng ti theini hek lo le pca po chu tiang lam boy pui chuan a boy tangar ngar hle mai thlakhat lai aliam le tak nu chuan aizol dai maya arwang tu ti shat lo chhar ani thu an dong le a an zu en chian chuan barma mi ni in social media lama po ruang chhar chungchang chu adar ngal tawat reng ani ani na taka chuan he pa hi ni somni veliam dai to athi ani mela arwang po lo chhman hle to aizol daya motoi khor tum tu ten an mu ani ome twal thatu chul nu om ang reng mu tur om talo chu pi che chuan mak ati hle nge a professional killer nge ani ring tarum rum mai he pa hi an tlan chuan nu lokhan victoria chuan mu falin khupa chanchin a sha le sha lo azota engma sha lo thu a choi nu chuan victoria chuan ziala chhia chu azia zuk chuan a shok ti phui vekin tho chamina tluta a damdo engi motak chu aziala chuan atel ti achiang chu tiang a thi nu chuan arwang chu victoria chuan a paita ani victoria chuan karin mi pani te chu a shwai kwal vela zema bok daya chuan spot puin zuan in tlanga anzuina chuan damdoi pol sakin no thum vel anin hnu lok chuan an tluta der mai chumi hnuwa inswal ang taka lan tirin hliam po siam saknol hle nge ti chuan kalsanin pani an la om ati supa aizol khopui chu a aya sha chan le zwal tumin afangkwa le ta ani chu ruang po chu ma huna ruang an chhara changa ni nuwa chau mu ani vele a abul naya kalten anrim an shat awanga mu an nge police lampu in an endik thwaya an pani chuan inswanin anin ti hlumta ni in an ngai social media lama chuan barma mi bok ruang mu ani thu adar le ngala chen khatla chuan kan him to haulo ratlan te hi no tho ang u an ti a social media shanga chuan ratlan le mizo mi puite anin be chanta jeltang an bel chwa ta kha bazar turin akal meka mi pui jin noi kara chuan a in no ve nok mai victoria chuan a thil ken chu phor zawin mak sawa anin to rwal chuan shiau the takte chuan vit zawin chu pa chu aphu choka akut te reute a lo thi ser chu tu emothil kenin atipala ngain aliak tawata reilawa akhmu ron fi alawin alu a hai tangal inthin hartum te ma se tur na tho chu taksa in zo hek lo le mi jinga chuan a let ta hlol mai mi pui chuan an hwal ngal tuawa aron khu borbora chumi hnu chuan a chat zui ve ta mai ani bazar lama police duty te chuan an ve en fia thwaya stroke ani anrin thu an lo sei chap sap bok bc ange po chuan en fe in hliam ani om reng a shelawa mase akut tin dugrui chuan angai ti thalavin kongkhar khar lokte akut angai ti thalavin postmortem turin damdo in lama athon tirta a chutianga jail tang tlan chuak te le an bel ber po zwalo tu chu to emotak ani aringa tol thatu po hi mi pakhat ani aring het burbok tur chak tak manga tha ani ti postmortem result a chuan an mu chhuaka mi puisha ta ero an tlang zar lo thunga chutiang thil a then tak mola chuan mi pui pu an chi ai lo thei ta lo police lampu in malak dan tur an ngei to amek zela ma se bul chan na ber tur an shetlat lo tol thatu hi afing em maya khoi huna po adu chu ati mai zel si tu ma in ati lai an hulawa mi an thi to chuan ama chu mun hlataka a to nge ni anga an bula chuan alo ve rengang ti po zona theile chan har satak ani thung khupa chuan asum alo eru vengar ngar ti asha chuan ramchul lawa chu asa hle a khupa tha chang dol tu khaya chu bia in khupa tha tur chuan ati a anaw te palinen chuan khupa chu tha tumin a chena in lam an panta
khupa kha atana changkai ema wangin a omna takpo Victor kha ashil do lawa an mani arin hlel launa na khupa pu kha fin thlak berin asya ani tukver insoiri asya dwal chuan khupa chuan thilom zia man thiam thuaya asilai le chemte phorin alo in ring reng to heng ho hian tumdan an lo nei thlapa training ho chin an ni boka Victor ti lo hi chu tu ma han sang fa le thiam na filor nei anom em shan lo anin tuk em ani chauka tukver chu mi pahni in an honganga kong kharlam chu panin mi pahni dangte chu kong an hon le anga khupa chuan da tha to mai don ani tukver chu har salo takin an hong thwaya ma se alut ma sajokin la jai sin tak asu ti a in sha chuan silencer pistol chu aron in kabri ngala alua tak silai verna awangin atlungal top mai anhunga mi chuan thom angai chang wangwanga tu ma in thom an nei lo ti a sha chuan khupa chu tui takin amu ti aring maya a champa thil su chu konjevin aluta a ma se chemte martaka ashok zona ron thlok chuan anunna ron lak sakle ta ani ponlama thom rirek a shat awang chuan an plan om ang chu a thiam hal mai renga achilai chu humin kongkhar chu dimte hian awahonga mi pahni lo la ding rengte chu anin rin ma havin akap thule ta der mai then fivat an ngai ti sha in zan rei to boka motora chuan ruangte chu ada a chumi nu a in kar hlat zet le karki deuh chuan ruang chu apai ta hluma chumi nu a lui lampanin a motor chu asil fai le vek bok ti chuan in lampanin chu nu om the jong athian fai le veka a zo fel chuang khwa awar che abok erel nga zungin a om hun chu son atum ta a ata na him reng don lauti le ramchul lawa chuan aman chuak ta ti po she thiamane tuk chuan ai fel nu chuan intify na chuaka in lwa tur a zong ta a jingda sori chuan pc phone ari ranga zemo bok dai le dur tlang le tan hnuaya ruang chhar ani thuan non shila zemo bok lama mi a in fia nu chuan chu huna chuan tha ani lo te she thiam ngal mai twal thatu la chuan eng sul nu ma anu cha der chi lo chumi nu adur tlang lama mi te po chuan a hmunna tha ani lo ti le twal thatu in sul nu anu cha lo thu an ron report le a an station lama soi khom an tum mek lain chun puida ya ruang chhar ani le thu an ron report le a chumi nu loka bethlem veng thlang korte ya ruang pakhat chhar ani thu an ron report le ta police haulu chu hai mep takani mithi te la chu khochak lam ra tlan vek an ni sia social media a chuan an mani an in ti hluman yang ti pol an lo om ve bok chu police ho puin an ngai dan ani ve boka ma se mi puite ro an ral kher hle to thung chen khatin ra tlan te chu thon kir le an du thu war takin an soi ol lawa YouTube channel shanga po rei lo te chunga mithi tam to zia chu an soi ol lo bok Victor po in a in chu alwa lu ve ta a tang tlan chuak jinga pakhat chu a in tharlom pui tur so min an ti dun luam mai Victor chuan kan mi le sa kan chan hem ta hle mai a tu thil ti nge ni theyang le a han ti a chupa chuan kashabi khau lo mai Victor min jing hlel em lawang chu a han ti a Victor chuan nui huk hukin ring hlel chu e ma se thil thlen dan chu thian a che dan hi khupa ang riaw mai ka ti a han ti a chu vele chupa chu ron hoi chuak jok mai i soita ka chuan rum khat chu ka hmu sin kanin beluam nge ma se mun tina changa kan bungrwa aron lu awang hian a boy pui tu te hi kanin sheton lo khopa keni chu isha tangin zo khuthar lam bungro lut lo song bol tu te kan ni a khupate chuan mun dangami an boy pui thung ati chuan Victor beng aver ta hle mai khoi muna nge khupa chui mu a han ti a wana pa hol kot maya khian ka petrol thun tur nen kanin mu a kanin bewak man lo alo ti a Victor chuan khupa chu ai zola ve reng ti a she thiam ta ashe thiam lo pakhat ero chu apa khan tlan bo dei ang khan soi chi a khupa chu alo chhor zui ve reng em ni ti chu ani engma soi zui to lovin jan ja chuan kil dun ta a Victor chuan thil tam tak ngai to mela pu a chuti lai chuan a ma chu chuan Victor chu amil ko ka ashok dom vongin enge mo choi atuma ma se soi engma soi lo chuan atluta hlol mai Victor chu anui suka tuna chuan ka zo fele ti in an eina te chu zai play chungina ti fil zunga chumi nuwa chuan ruang le reng chu motora da in rangwamwal lampanin tlan zui ta ngala rangwamwal la le petrol pump in car ko chang taka chuan paithla in a in lampan chuan apa abia a engkim ati fil to thu han shilta ani aizola chuan boina danga ombil zela manipur lam boina awangin ral tlan an punbil na sahle nge a bike bole enge mo bo awangin FIR po alut mol mai police lam la chuan engber nge an chui ma sakang an shethiam talo top chuti taka mizoram ti boy tu chu ral tlan an ni a heng boina te ti fel tur le ahma anga kal le tur chuan sarkarin mala chila ral tlan te thon kir ni chila aja deuh ma na
ramchul lawa chuan thil dang aron soi le a khupakha aizola om ti ka sha ania aron ti ta zeu mai Victoria bengver zong tak ani bok engking e sha Victoria chuan alo ti ve zata kanau thin khaten an hmu a thatngal turin ka ti a mase khupakha lo inveng thiamin alo fim khurvia wani che kang chu kanau te pali lai ka chana ni kha ramchul lawa chuan aron ti a kema min ron shil la chuan boina afel ni mai tur tuna chuan a omna po achon dai to ang Victoria chuan alung oi zan lo hian a han ti a na thola in ei si a ka ti boy shedeu che lo mole apui khop mai ramchul lawa chuan a ti thung Victoria chuan a omna isha chu a address lo thon te ka wa chan reng reng ange ati a anin biak na chu an ti top ta ngala ramchul lawa chuan khupa omna chu aron thona chulampan chuan Victoria chu engkhal chuak ngala masi awathlen chuan khupa chu lo in sun fel chi a in lua neitu te la chuan khuilama nge a in son an lo she hau lo le ngal beidong ril ru zet chuan Victoria chu a in lampanin ai aliama ai zola tal a ti a sha tuna chuan pen khatin ma son a lom le engtika emo chuan Mary phuba la turin ala tong fu nge yanga a she bera thi tir turin a shem dan tur ti chu angai to a tha chu a za zek zek to zinga chuan police lamin kholan dong le ta rangwamol thendo na rong pakhat charani le a phurlo zetin an chu en fi a alum thlak na vela in so na ni om bak chu hliam nei lem lova lum hluma pungot an han tumna in pc chuan postmortem adu le ta thlat mai athuang chuan an ti tange ya tlailama chuan an postmortem result poron chhuakin tur manga shai hlum ani thu an shele ta SI chuan heng ral tlan ho inkara hian engemo in hmu thiam lo na athleng ani mai long mo a han ti a pc a chuan ani chu arin om viau maya mase inti hlum du khopa anin ti boy chan ber hi kan ngei tua tur ani ang kan ram tan hian boina athleng thei ve tlata ba ka mi pui an ral che zo to bok si malak dan tur ngei to awat kan nga ya kan sarkar lampo hian ngoi chan mai chi ani lo ti hi she ve se a thakopang a han ti a engemo ngei to adun ve ti sha tak chuan in belavin an ngoi dun ta reng mai pc chu a tho chuak thara SI chuan en jok bok char local te kan ngei to na ti awak kwal na salituka thluak soi zoi lok ti ang nui var hian ron ti a adin na bultuk vera chuan vakal phein engting nge kan soi zoi anga ati ha a tuna kongaron kalmek tlangwal pahni te chu an chan chin ne in soi siak ti ang an mani en chung son pc chuan ati a SI chuan en wangwangin kot an hak ve dana son khoi emodora thok an ni a tlangwal fel tak kaushana in mang ve tak an ni ka reng a han ti thloka pc a chu anui hak hakin ke chu ijin lo lam khan ka hmu dana ni ve thung kot an hak ve awangin an chan te in na chim tura kal an ni a chumi ti chang turin present box an ken ve so chuan tlangwal fel tak an ni lo ti chan na pakhat chu an lu me dan so en wangwangla kaushana in mang tak chuan sa tiang son lu an me arin omlo an kaldan en son rui hlo engemu tak an khoi ti po shat khop mai alo ti ve thunga SI chuan engtin nge an kaldan en rui hlo an khoi ti shat a han ti a zuli akai hnoi thil te hian nar fi a khoina sakhopa an ni po so tuna son an roi mek ti a shat zu an in na sat to awangin an nar po a thawak lo ti a shata an mel so chik takin en la zu in chin mel chu a sha shan khop hi a han ti li a SI chuan ani don tak so ti in anui varvara thil dang engeng mo soi chuan an nui don le hak chen tlai ban hun ani chuan hozai relin an khe chui lai te chu ngai to zui angai an ti thu an sei thapa boka chunzom zel tur in za fa in mutui mang cha le vek ule